ole thlertu te hin zawain chibai kala buk le evek chewa he voin hi juni samni pani Thawh tan ni ani a kamsang ni samni paruk theiriat kong chung Siam na kalmek kha ani a chuanin voin chu kan hriat tur le kan hriat lana ta na poimo kan ti kalo soive zoi zoi don hei ho tu te enan vil ngun khop maya thale tur angai la thatpo karinga ka be seya chuanin voin a hian thilomam tak lo soibel tur ka neya hemi kong an siam that mei ba ka hianin retaining wall hi kong tharei tur chana poimo ve em ema chumi chungchang vel chu hei kan pu hianin min hrila chungte po chu kan ngai thla hawanga chuan tihan kong hi Thawh mup mup ani a an thok tam ang renga na po asot em ani chungvel chu he kan lo endon ani chuan hemi kan kong chelai hi engtia thuinge engtia seinge ti hi ka hrathiam che lawa kilometer khatatling lawa omja chuanin kilometer khat hi meter zong chon meter sang khat ani meita a helai kong chet chin zong hi meter zanga po hi tin karing lo ni chumo km chan ve hi atling lo karinga ame ro chu an estimate budget a hianin budget estimate an ti meita khata khanin hei bitumen an hmang don ta tunai chuan vitamin he an hmang zel to ta kong siam hian chuan nge ra mat theya ro ina ti hupon poilo chi angkha ti meng bitumen kan ti chuan alkadra ang pui ni to lo khan a petroleum to ni chuma omja chuan kha kan soizau mai menga chu kan pu te hian thil hi an ngai to thuya an bank po awar khop maya PWD lampanga kan ho tu te han thok tha ema chungvel chu hevo in chu kan en hawa enge asoi kabula hian adinga mel lagin kanon omdon lo in chu han block tumpon ka kallawa kazu en dika thil te kan zot me meya ase beng war thlakin alom om ka ti em wangen kalo da lang le don ani chuwang chuan thei topin ma chak thei angbarin an la ti hi asiata chungvel chu kan han en ho don ka han ngai thla don ani abeng cheng dewa min lo thiam don unia chuan le lok hemi kong siam na turatan hian budget estimate omsa chu noi somthum pakhat ani a chungte po chu kan hriat tlana ta na poimo a kati a chuan zona te zona om thei te ani awangin kan lo sei lang ve shimanga chuan kapu thu sei hi kan lo ngai thlokang retaining wall hi chu nang mani kutin to lo em ang tro kong chawin tom tro ni chuan retaining wall po ang ti ro no retaining wall mo estimate po siam ro nia so da so copy kan kan phayanga tu kan po ten an lo kom chuan kan chu ma thai va thabe retaining wall po anti vek don ni chu lo ma me don na helampang khoi lampang so nge ya ko helampang sai nge achak lampang ni ba hian mi siam bak chu hote lo om don khop mai retaining wall po ti tura buat sai ni a budget velte e paisa velte so lama mun pui lama anwa dila chumi anrem ti chuan siam hal vek tur ni chu lo om khop mai do na kha pui mo ta ta retaining wall mo than chu amin le chuan om siam don lo ni chu mo ko that taka siam tam tak senga siam kha min le rot ka chuan siam don lawa retaining wall hi pui mo em ni chuanin nge thiam zoktena an soidana chuanin kong km khat betumena en lo tur hian siam tur hian estimate budget anga hian noi somthum atanga noi somthum panga te hi angai thina chu one lane ani ta se a lane azaw zong zirkhan sum sen so hi atam thin ni chu helai hi kan shat angkhan high school pan pheina kha ani a one lane ang ani meita a chuan rural area ang de uro malak anga ina chen te po oma chanchu landslide kan ti mai leimin te hi om vereng awang hian phim khuranga ema chuwang chon retaining wall hi thilpoimo masaber te jinga mi ani ang tila kan soi swalo mi thia lei an lai hi alakal chunjom reng ton hela hi high school peng high school amin na bulkha ani a chuanin
khulai thlanga khuan khu helai zone hi high school ani a pipe khu in mu em khu mi thlang khu am lei min na ron ni to a chak to em a lei ron min na hi khu kong thlang po la diak koi nal em mai ni ti han ro asur lawa ro asur lo po in lei koi hi an sem em a two wheeler tan te motor te ang tan te chuanin tlan hi a som em thina ni chuwang chuan kong chung that wat thlan hi anga lel em a tuna jun thla ani a fur hi ala in tran don chau box si nen khan kong hi du thu sama chuanin thal lai siam hi du tu sama chuan ani atun hi off season reu meya kong pwd tan te po phur om lo rwalin ma se mi puiten ma mo na asat na sat to awangin off season ma se dihan siam na hantan mop anita a chuwang chuan lei hi achir em ma lung te po hek don ni chumo chanchu lung khatia chira khana pilzela lung kha da chat ro ra ti meng o ha kha da changa em a hei mi retaining wall hi siam lo chuan ko pang chak te hi amina khatiang vel kha ani a chuwang chuanin an ngai to na po ke ni aya shrezok le fingzok te ve kan ni a an ngai to ve kang ti hi arin oma chuwang chuanin an ro manna khan ke ni chuan ti han kan lo kal vele me don ni tu na po hianin kal chu anwam tran to rewa chips an pha ve ka hero ra ang khaman pha chuak vek to atop thleng khan atop lam pangkha an lai na chan chu black top china khanin lei kha chhun kha ani a ai an tui tura khanin tlemin a chho deu awang khan ma sengin kan ti khan lei kha an han la chuak le kha ani a he in muang han ko pang hi lamin thei vek an ni a ti han retaining wall ne na an siam vek thei chuan alom don em ni helai hi side drain kan elasitena an siam khania khangte po kha no vek shi anga ya antia chanchu road roller ten ala chilmam don phei chuanin nal dewa khan achi silo road roller hi an roi don nge don lo hi ala chiang lawa engpo ni sengin thathei angbera siam an tum hi kan lom em ani helai kong kaltlang haute kaltlang thin hauten kan lom na hi a inchen viau hlomin karinga lo thei lo awanga chua ngai te kan nilhom ve thin si a chuwang chuan helam kongina achom hi kan tam em ani south lampang mo chim lampang deuh zong hi he kong hian achoma ti la kan soi swal lawanga helna te chu omte me uma sengin kong tlan than na te hi om ve a engpo ni se he ti hian ko pang zong te ne na lungan rem chau chuan alom om don em ani helai te hi min kha mani pon min mun thum lai om khamo ko pang chak lampang hi khatiang te reng khani awang khan ro asur hi chuanin ko pang hi aron minang ti hlom em thina chuwang chuanin retaining wall te nena an siam thlap don awang hian alom om le zwal ka ti a in shat ve chak karinga karon soi ve le ani chu chuan ti han he thanglama hianin engemaw chen chu kan lc te Hmalaknain rem to ani a thanglampang he I Kawngpui thanglampang thai mo left side he ti meng o khu kan thleng trep to ati khwan engemaw chen khu an rem chho to a ma ero chu hau tak em a helai rem chho po hi sumtam tak angai awang khanin ti khanin budget estimate te po kha an han siam thale a hein mong hian retaining wall hirem chho zui ani to a chuwang chuan an rem chho zel dona alom om kati em mai ni chuwang chuan kong that tak rotling tak kan nei thuai be seila hetiang anga betumena kong siam hi darkar minute somtal hi ro inanan lo hi acha ti hu lo hi mo achan chu khami achak na kha ro in atleng le vek chuan omzi om don lo ni chu chuwang chuanin khothat laia an luan te po anga khotha te po kan di langai ni hi mo chunglam hne na te ti hian an thok mup reng mai ni chu nakal lai ni a chuan kan soibel le du chu helam pang konga tlan thin te tun lai hian kong siam ani awangin kong block ani a two wheeler lo ni emo helam ron tlan tum hin lo om thina hi in lo in shil shanga kong hi block tla ta ni ti kha in lo thele don unia chuan voin ta na kan video update the chu khami zong khalo ni le ta angse chuan hatho achak theina tur chuan mi puite po hian in kan in support ton hi anga em ani ti de kan soite langa chuan du thu samin kongtha kan nei tura kan ngain kan in be sei ni kan lom hle me ti hani hi alo chal to ka mi in pai then don mi he al ka don don hei chung han lungjin da le tho don na
chu le hin pai thena nga chan chu hei kong thapa ngai sa khan ni wang khan kong thapa ngai sa ni ai lan nan turin hei hi ya na han Saman to. Dikha. Ni tuần car chậu ha nên laptop nó nắng nghẹm thế, mình mấy thì, để chú tuần car chậu ha nên laptop mình mấy thế khơi đâu hơi rũ, in hạ tôi em, anh em mở chứ đừng lằng xỉm chứ mà, mà cần son dễ này, làm ấm khóc mấy, department làm bằng thế. Anh thọc cho các khi ra CP po bẹc rất mấy thằng làm ăn mò lỗ mà lỗ cái lỗ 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 mà đi được ăn mò lấy mình tăng Siam bể lẹ nghe nghe anh cái tia ui kinh chả đôn mà này để thì khác ôi đi rồi bắt chụp vào nha rồi nô đang đi tên nha xong kinh chả đôn khu đây cái chụp nổ để đôn để thì ăn mà thì khác giờ xí đi khăn chip sạch chát là dễ lắm à ê lại chuẩn vùng sao ha hắn phải giấu tiểu tổ ta cái này con thằng này đâu nó chén đã tại làm ôm ấy cần dễ y tiền đánh lợi anh đi cái này khi bye bye cần dễ y buông bụi thế mò con xem anh đi tụ thế ê anh giấu tiểu tổ lúc tục muốn nôm lúc tục khu ta bye bye bete bye bye ule tra share tu te bye bye ule tra bete share tu te tra share tu te bye bye ule thiam lo di mo bete karwa sur do to kru